an kel ka nga son tlung lei kha pathian thu nei na omna authority kan pek mi awangin mipui te khan chu authority chu kan zom mai thin ni kaming chu Daniel zui tluanga ania Tunlai hian Mizoram Rawngbawlna chungchang kan thlir holok to nia Tunlai Mizoram Rawngbawlna then khata hian mizo te mipui te inhial na thlen thei mipui te ti thlabar thei chi lam Rawngbawlna tam hle ni ole heng Rawngbawlna te hming mer chuan soi ka tum lawa theologically le fundamentally a mi fing tak tak hin thiam taka an respond na mu tur tam tak kom to ke chuan theologically a respond katum lem lo ni destructive ni si lo psychological constructive criticism mangin in clear how tiang ti hi he ka video siam chan chu ani an thu soi an Rawngbawlna lam ai ma chuan heng Rawngbawlna lo pom tu mipui Rilru Sukthlek hi kan zir ho do na ni chu mi ma ka soi du chu tu Rawngbawlna ma hi ka soi sel lawa ka do hek lo ni tun ma chuan zirtir na dik lo anga kan ngei te hi ka do na ve viau thina ma se chung ang Rilru chu put ka du to lem lo ni tin pathian hian pathian thu sheber azom fam kim ber te mang ber lawa man theita nin pe te hi fellow chung poina mang mai thin ni ti hi ka theological standpoint ani kan topic a han lu donila kan topic hian point som ani dona ama sabera chon delusion kan tia rin na diklo thil diklo ne na in person si soina ni berome delusion hi ril rulam fellow wang temo dot manga mi bum nan te man thei ani kan du reng wang ni lo hian kan thil mu le hriat hian min ruai koi thei le ni apani na chuan reason and right to believe mihring te hian thil ring le ring lo turin dik na le chhut theina kan neya chu kan dik na le chhut thiam theina chu keima ni thu nei na li we ni chu reason and right to believe chu che le thre na kan lo ne atanga mihring pian ken ve rim hrimani sa khwan lama han kailu tila chu kan chhut thiam theina le dik na te chu pi le pu te tanga kanin thla chhon sa khwana hian min tan cha sakin petran kalkong nei sain kan lo nung ta thina ni apathum na chon search for meaning mihring te hi kan hriat lem lo hian chan zong reng hian kan nunga entirnan khovela hening ti turing ge lo pian thil thalo ka lo tong pala eng wanga ka chunga thlenge ti ten meaning kan zong thin meaning zong reng hian kan rilru hi a preoccupy ta ain lo khat sa ni chu kan thil zon chu midang kal tang ten kan zong thina ni thil zon nei sa kan ni awangin kan thil mu le hriat te kan thil zon ngei chu ni tin kan rilru hi kan thlak dang lam zung thei thina ni apalina chuan Barnum effect chu thil ni na om sa emo mi personality traits om sa soilan na me ani entirnan mi so man lom ta tuna khan lunai om ti taila emo datna nei om ti taila mi som zinga khan datna nei lom tak mai theini mi som chuanga mi za chuanga chon accuracy sang in adik theina chance kha sang hle ni mi sang chuang in ka tu so hi an lo en ta sang chuanga phechon accuracy ka sang to hle ni ma se thil hriat theina ka nei ni loin thil ni na om sa ka soi mei zo ka ni nam mo le mo fin na niam na nam apianga Barnum effect hian pom ala hloa entian heng star signs horoscope astrology kan ti te hi Barnum effect an nia India le African region then kata te hian an lo war ani tu na ka soi tur point paru ka tanga som te hi psychology of persuasion ti nia mihring te in tin nge ne emo min kan ni thin ti kan ne no le don ani apanga na tanga
som na thleng ani zoke reciprocal ti ni a pangana chuan du zong in ti ton na min kan du zong ti emo real rem zong ka real rem zong soi chuan ka du reng wang ni loin automatically in pom ton na in du ton na in ngei na ton na lo thleng thin ani a paruk na chuan consistency nge na mo mi het ni du lo mihring kan om lo ome mihring in quality of life a zon thin chu mi het a thu soya dingam huai sen tak konfi taka thil ti thin te hian mihring te min he mai me mani a pasarina chuan social proof chele thasian na kan nei tiratang hian mihring te hian khotlang kan mihring pui te pom approve ni du na kan lo ne a chu kan nature pian ken ve reng ani chu kan pian ken lo thang lian zel chuan mi tiang ti ve lo na te mi pui tlang lon phak lo ni lo na te mi dang theang thei ve lo na te kan lo nei thina societal acceptance on na konga hian thil ni lo le dik lo nga ngai po ni se mi rin ve lo na te kan ne a mi pom lo ni te kan hlawa mi dang ring ve mei tur khan societal proof kan ti khan kan rilru lo adjust to sa thina ni an rin ko than upa me upain an rin kha chu ring ve mei turin kan rilru kha in kau sa to don ni a pariat na chon liking mi thil du zong kan ti saka ka thil du zong ati bok chuan du reng wang ni loin in po na in ngei na ton na alom thin ni hei chu social media te poina hriat thei me thil lo like ziat tu thil post kha like let har salo mani mo apakona chuan authoritarian system nei sa khovela piang vek kan nia chu wang chuan authority de thu pom tur hian zirtir than pa mi hring ten kan ma mo lo ani min authority nei taka thu a pekin chu authority chu kan zom thin ni sarkar in lockdown a puanga kan zom na chan chu authority an nei wang ani authority hi subjective ani thei buka entinan kel ka nga sontlung lei kha pathian thu nei na omna authority kan pek mi awangin mi puite khan chu authority chu kan zom mei thin ni tuna kan boipui me ka point isua mu thu te vanter ko mu thu te a soi fo ni oma christian ten authority kan pek sai isua mu thu mang khan authority in pain mi puite point chu authority pom chu kan har sat to lo mani a top na chuan scarcity thil common lo lama hen mi hring te hi kan rilru a on mai mani hei po hi mi hring pian ken kan nature ve hrim ni thil wang ngei san na thil dang lambik ngei san na angte mo chu kan personality a po hian kan lan chuatir na sa le ni kan dress kan khosak dana te mi dang te aya dang lambik ni du nang te o khang kha ni ri phot se thlina sang le thlirna zau zok nen kan tunlai longbawlna hei lo chu chui ve te le kalo me